Hello guys, lo dam tlang em tam tak request again hey chutney kha mang du le she zau cha kin lo tam ma thiam lo hin karon soi ve do na a ori lo kha in she chak lo ma hey i ka camera kam na te hi hey a fu tok lo thina camera stand vel thi ka nei ve lawa chutney ori lo kha karon soi do ni a ori lo kha ron soi ro intia comment na khan tam zo ka khanin product chutney an ti nge chutney an ti ka shebik lawa mizo tong takani lo wang hian lamdan turi ka shebik lawa chuan hey a bom hi ai ang lo ngal sa pang mai ni hey le hey en ula in fiat henge bo camera hi tu angin ka nei thalawa hey hi ori lo chu nia hey hi a ori zo ka nia a sen tha zo ke hey hi ori ania chuan hey hi tle me a orange deuh hi hey hi a ori lo zo ka nia chuanin a kom kan lo khong chinang a kom hi kan hong chinanga hey hi a ori lo zo kha nia a ori zo hi kan ti ma sange hey a ori zo chu a in sil a sen hian a in sila a ori lo tu na kan lo ti ve lang adang kha chu a in ang nuala hey a kom siam dan te po hi a in ang deuh veka ma se arong kha dang dewa hey a ori lo chu avai hianin avar trial veka a ori zok chu hey a sen hian a in sila a sen hian atlang zai a hian ti hianin a in sila a ori lo ero chu ti hian a plain avar le a sen chutney ti a in chuang khanin a sen le avarin a om veka ni chuan a ori zok ero chu hey chutney tereuh te a inziak po kha avar deuhin a inziaka a fim deuhin hey tiang hian hei hi a ori nia hei hi a ori lo zo ka nia tuna kan lo keu chinang kan lo phoranga hei hi ori lo zok kha nia chuan engtin nge ataka om veng kan lo enang hei lang po lang chiang thelo chutney ti hi mo a kom a boma po hian chutney ti hi a in sil lang che a chiang lo ni chuan hei ve thunga ori zo khi kan lo en le ang hei hi chu hei chutney ti po hi a lang fia deuh zo ka ni in hu chiang them hei hi a ori zo kha nia chutney ti po hi hei a lang chiang thei deuh hleka a ori lo zo khi chu hei a fia lo bi ka ni ma se zia chu in ziak ve tho mo chuan a chhung kan lo enang hei hi a ori lo zo kha nia hei hi ori zo kha nia hei a chhung po hi a in ang lo ani ti hian hei a chhung hi a om dan hi hei chu amam pela hei chu hei tiang deuh hian a om thin ani hei hi a ori zo ka nia hei hi ori lo zo kha nia hei hi mam hei hi chu ti hianin mam hen lo deuh ang hian a om thina hei hi a mam hen ang hi a ori lo zo kha ni chuan kha karon ti lan du ania ori lo kha in sha shan nan a kom po hi a in ang chia lo ani hei hi a sen dan a duk lar tha zo ka hei hi chu orange color deuhin chutney hi chu a ori lo zo khi chu tiang hianin a orange deuh color in aron in ziaka chuan hei
kom po hin ang lo hei ori lo zo kan ya hei a sen tel hi a ori zo ti ria tur o chu chu in chat tan ka ron lua chuan thil pakhat comment na khanin a thalo ti te a thaluk tuk ti te kha in tam khop me a kha ka ron soi du chu thil reng hi ngei lo mishing hi kan oma ngei eng chi ngei ka ti dikem o ngei ngai nilawin ngei yang product hi ngei lo hi kan om ve thina thil pakhat ka soi du chu Dr. Nancy te Mesa te po ka envek thina an ma ani thil te po ka lei ve fawa Mesa phei chu foxtail atia foxtail hi ka hmang renga hey rapid spot reduction he tiang te po hi spot mai duk vel ti re nan hianin ka hmang thin thawani ma se chu ka ngei lo kha chiang takin ka hre thei thin lo ani chan chu hei a thok muang ti le ma a re hlei thei lo a thani thathum vel ka man nu po khanin tilai vel a hian bol na nu sen tu khi a reng me a chuan a re hlei thei lo a entinanin doctor te skin doctor te pon in dermatologist ho te po hianin steroid tel hi an hmang ve thawa ma se bituk in an hmang thin ti kha ria tur ania hlo over tuk mai duk chi kan lo ni chuanin hlo over tuk te kha enge doctor te po ina skin shine te po hi atok moi omin an chaw ve tho ni ti kha ka soi duwa ke po in tiang hi chutney te po hi ka hmang thawa a re hnuwa khanin product thapa nga in kan thlak le me ani khami kha doctor te po nina an chaw ve thin angkha skin shine te po a hlo om ta ma se man thiam tur ani kan englo chuanin kan mai du ka re to chuanin product thapa ngai khanin ka oily skin kan nei chuanin oily skin ina angai ang sunscreen te moisturizer te kha kan hmang thanga hetiang kan mai du kha a re to chuanin man ring tur kha ani chuang lo ni whitening te lang chi te po hi man ring tur ani chuang lo a kan mai du ka a re to chuanin product thapa ngai kan mai ina angai product ang chi Antiran Foxtail te .nk ti te hei company thatak tak ang chi kan ngei kan vun na a match ang khanin kan thlak le mei don ani kha karon soi fia ve du pokani chuanin kha a ori lo kan hriat na tura karon ti chuania ka channel hi min lo like sakin min lo subscribe ve thau ula chuan kalom viawang bye bye kain bye bye le ma zokin mai bolte mai duk te hi nei ngai lo hi nei ngai mia lo mai bol ngai reng lo mishing hi an om ve ni mai thatan hianin man angai lo mai thalo ta na ti hi ani thina mai duk te mai bol na nu mai bol thin te hetiang tan hi chuan man angai na om lowa man ngai na kher a om lo ni chu man nga ya ka ruat lawa mai thapa ngai tan chuanin sunscreen te moisturizer te in man that khan atok em mei ka tia tam deuh man to po hi sum se na hau tak mai ro chu sunscreen le moisturizer te hi mang tha ila ka tia ke po hian foxtail hi ka ngai awang hianin ka cha khol thina kan om na mun te thingtlang kwa te kan oma chu wang chuan ka cha khol thina hei foxtail te hi ka lei khol thina ka ngai ve em a ti hian chutney te hi ka mai duk a re hnuwa phei kha chuanin man reng ngai a po ka ruat lawa man reng a tul kher lawa a chan chu vun te tipan ve thei ang chi thil kha ani na lai chin kha om ve thina wangin tam tak tan kha chuanin ngei lo thei ani ve tho ani chu karon soi le duwa
enge attend tam tak chuan in ngei lo ni chuan hmang lo top mai ro a ngei nan hmang me ang chu ka ron soi dua mai meichhia phei chu period dona mai bol chi te kan oma hormonal inchange wanga mai bol te a bol na hnu duk ti re le zel na te kha nge hei har sa ve thina ni mai bol na hnu duk ti re te hi chu wang chuanin doctor te po hianin an chaw ve thin thawa mai duk na sa bol na sa ang chi anga te po khanin an chaw ve na sa thin khop me ma se bituk omin an chaw thin ka ti kha man reng tur ani chawng lawa in product in ngei deuh ang khanin in thak le zel mei do ni channi te po hi lau chung chuanin hmang lo mei ula ka dua ma se mai vun duk na sa te po khanin in lo ngei ve thei awangin kha karon soi ve du ani ke po hi period mai bul nei ve reng kania ka mai hi mam reng bik lawa tuna hi chuanin hei mam ve lut tuka a bol na nu spot te po kha a om lo ve to a mai duk re na tiang chi ang te hi ka hmang kwal ve na sa thina tiang spot reduction spot corrector an tiang te spot rapid spot reduction an tiang te po hi ka hmang ve deuh reng thina chuan chutney te ang te po hi ka try ve china a ti re ve a ka hriat awanga ron ti kania ama ero chu chin tok ne man ero chu thakop me kan mai vun ei ve thei a enge aduk ti re na ani awangin kha wang khanin ei ve thei na chin kha aneya chu wang chuanin kan product ngei khanin moisturizer hetiang te hi tiang te hianin skin repairing cream an tiang te hianin kan repair le zung kha ngai thina ni chu wang chuanin aduk in ti re zo nuwa khanin moisturizer tha te in thil ngei tak in product ngei tak te khanin in thak le anga khatiang khanin man thin tur ani ti ka ron soi ve du ni mai bol na tu duk te period dona meichhia pe chu hormonal change ti vel anga awanga mai bol mai duk hi kan tam thei em me naw nei ti vel ang te po kha don wanga mai duk ti vel te kha a tam thit em a chu wangin hetiang englo mai duk re na ang chi te hi siam te pon ron siam chua ve na chan te pon yanga chu hlo om bur anga kan ngei lo thiam kha angai ve a in ka hria ma se bituk nei khanin doctor te po khanin an chaw ve thina ni ti kha karon soi du pokani kha song khani ro se ka lo me bye bye vek ule